chuan aw East Tuipui bialtu zawm tak Pu Ramthanmawia lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Nia kan han ngaithla a, i ding lama mi tena han sawi kha a tha lo na kha sawi tur vak khan hre lo a, amaherawh chu an lo ti tawh lak lo a sia, an inchhir hlein ka ring. A chhan chu he M S triple B hi kei pawh ka lo bel chiang vak ngai lo va. Amaherawhchu kan fate, kan naute han exam ve ta chiah a, tun high school zirtirtu lakah khan written ah khan za ah khan tling ve tlat mai a ni kan fanu hi. Beisei ve khawp mai a, tin pawhin beisei em em a, tlaivar dawn dawnin lehkha te zir a. Chuan interview an nei ta, result lo chhuak a, a tling ta lo a ni. Chuan a tlin lohna kha a han zawt a, han zawt a, mark hnin a tla a ni. Chu chuan an fair hle mai a. Kan fanu, kan nau tih an hre vek. Mahse, kan naute ni vang ringawt khan mark hnih kha min pe lo hrim hrim. Hei hian he vawiina kan thiat taka hi a fair a ni tih hi keimahni chhungkua atangin kei ka hmu a, pawi ka ti a. Zirlai mek te tan beiseina beidawnna a siam ding ka hria a, pawi ka ti khawp mai a. Tin hei, an record kan han en a, hna lak mai ni lovin promotion an lo khawih nasa em em mai a. Sorkar hnathawk mek te, a nghet a thawk lo te tan te an lo tangkai em em mai tih te ka han hmu leh zel a. Hei Pu Speaker, Sanghnih 21 atanga hnih thum thlenga an recommend, an conduct te group hrang hrang mi, group B mi te hi zahnih 40 lai an lo ni a. Tin, tun hnaiah kan hriat tak ang khan high school zirtirtu 50 lak thar an ni bawk a. Tin chu mai ni lovin department hrang hrang ami regularization group B post an recommend te kha department hrang hrang ami 166 te. Tin confirmation atan an recommend kha 1350 department hrang hrang ami te an lo ni a. Chu mai ni lovin Group B post recommended for conversion tan mi 43, absorption atan Group B atang atangin 43 tih te hi an hnathawh te a lo ni a. Tin LDE an recommend te pawh hi 149 lai 2023 thleng khan an lo ti hman a ni. Tin promotion kan sawi tak khan promotion hi an vaiin 314 an lo promotion an lo recommend a nih chu. Sorkar hnathawk mek te Pu Speaker an hnathawh hi khang chhungkaw tan chuan a lawmawm thlawt a ni. Promotion hi ni khat a tlai pawh sorkar hnathawk tan chuan a uiawm em em a ni. Seniority a te a hun taka an promotion an kal an kai loh hian an tan promotion next ah khan buaina zel vangin Pu Speaker chung zawng zawng te chu sorkar hna Group B an la mai ni lovin a thawk mek te tana an hamthatna an dikna he M triple S B ina an lo thaw hi ropui ka ti a. Kan ngaihtuah ngaihtuah chiang bang loin kan lo thiat ang kan tia kan thiat ta mai niin ka hria Pu Speaker i pawi ka ti khawp mai a. Chuvang chuan vawiina kan kan mla zahawm takina ngaihtuah tha leh tura he M S triple S B. Ngaihtuah tha leh tura a rawn move a hi uluk taka langtlang sorkar dik taka rorel tura kan ngaih sorkar hian a dik zia a a fair zia te pawh keimah a ka hmu atang chuan ka hmu theiin ka hria. Chuvang chuan khang laia thawktu tur te chu Kan hmelhriat duh zawng te pawh kan lo dah thei pawh ni mai thei a, chairman ah te pawh Lala Thanga sang a, amar chu an an system a hi induhsak thei vak a ni lo tih a ni. Chuvang Pu Speaker, mark system in an pe a, paper one two three khata an mark hmuh kha heta interview na nena an han belh khawm a, an tlak chu an tla a ni mai. Khatiang kha tunlaiah chuan langtlang a nih tawh vangin Vawiina kan sawi hi kan ram leh kan thalai te tan an hmakhua ngaia thiat lova a pangaia kan kalpui leh hram tura kan member zauam takina a rawn move hi ka rawn thlawp a, ngaihtuahna thar kan sorkar hian rawn hmang leh turin ka rawn ngen a ni e, ka lawm e. Le. Pu Deputy Speaker, kan member pakhat a hming amah khan a rawn sawi bawk a, ih Pu Ramthanmawia khan kan House member khanin M triple S B rintlak zia a rawn sawi naah khan example pakhat A rawn sawi a, an nau pakhat exam mark hnih a, Pu Pu Deputy Speaker ka lo ka zo tep. Mark hnih a fail thu kha a rawn sawi a, kha kha chu a rintlak zia a argument ang tur zawng niin ka hre lo va, a tling lo kha a ni ve mai a. Kha vang khanin i enge ni kan thil din reng reng te hi rintlak taka a kal theih nan Vawinia resolution rawn lut Pu Lalrintluanga Sailo rawn put luh hi a rawn put luh anga pawm hi chu tha ka ti lova, thiah a lo nih tak ang hian thiah ni zui sela MPSC hi rintlak tak a nihna keng vawng nung zelin thalai Hnazawng mek atan he MPSC hi thuam chak ni rawh se tih hi Pu Deputy Speaker ka rawn din chhuah pui e, ka lawm e. Sei duh an lo em?